ka channel lo clear tu te in za in che bai le vek ule ole tun ruma po hian mi tam zawkina zoram puma zoram pawna mi zo kan zo hna thlak pui te pawh ni ang chu kan tong kam hman dik lo thin karon sei le dawna chu wang chuan uluk takin kan lo ngai thale dawn nia kan thupui kan lu hma in hei mi than khat hian tong te chu atong nei tu tana an hman dan hi adik ani mai han tiang chi te amang tam tamin an hman dan hi adik ani mai han tiang chi te hian an soi thina hetiang ngai dan hi a thalo hle in ka hria ni tong chu thil nung ang hian a thang ve zela adang nam ve zela manak thil kan soi dana soi rang theilo te tun nuwa tong kam thar kan hman angai a tul hun te chu a om te me mai chu ti rual chuan kan tong omze ni lo ru tu ka han man chhote amang tu tam ma se dik lo na chuan man zui lo ngam ka tiang chi te kha poi mo in ka hri a chu wang chuan mani tong hum hal du tan chuan ka tiang ma ka soyang chi ngai dan kha pai thla ka omze dik lowa man ang chi hi chu no suat ngam hi a poi mo in ka hri a chu ti rual chuan tong kam thar te ka tiang chi thumal han cher tharang chi te hi chu thei chuan a tha em thung ani ti kha kan soi masalo ka nge ole tun tuma kan soi tu chu hei pathian kan bek hian lom thu kan thil thrin ni emia hian tun phei chon mi tam zawk hian ka soi tawng khan mi tam zawk hian voini le ka minam pui wangin i hne na lom thu kan thrila che kan ti thrin ani thil rang ranga po a hne na kan ti thrin ani hei hi tong kam dik lo ani kan lo chu chian lo chuan kan lo ngai tu chian lo chuan adik lo ti po kan thra chong lo anga amai ro chu entina pathian ni lo kan mi hring pui te kha an chunga kan loma wangin lom tu hril dawn ta ila entina ne thrian pa bulai om ta thanga ni lengin engemaw ti pui che chumi wang chuan lom thu hril dawn ta thanga voini le min puya wangin i hne na lom thu ka hrila che ti nge dikanga voini le min puya wangin lom thu ka hrila che ti khadik so kang chumi tang te chuan lo ngai tu ta la pathian kan bia ka pathian lom thu kan hrila wanga i hne na lom thu kan hrila che ti hloi hi adik lo ani ti kha i lo hreta ila tuna tang chuan biagina kan tong trai te hian kan tong kam helai lom tu hrit lai bi ka te hi chuan uluk le zualila lom thu kan hrila che tia pathian lom thu hril mai hi atok ani chuti rual chuan man dewa ka en kan tong lama mi thiam te in kong khong ka ena chuan i hne na lom thu kan soye ti hi chu dik ve thei ni in an soya hemi takhi chu kei poin adik lowe ka ti bur ngam chi alawa chuti rual chuan keima chuan ka hmang du chung lova lom thu kan hrila che ti mai hi atok viewin ka hrezo ka chuwang chuan helai thuwa hina dik takin ka tuna karon soi i hne na lom thu kan hrila che tiang chi hi chu hmang to lovila a try in ka hria tin hne na kan hman na dang dik lo then ka than soi le bukila entina mi thil kan pe henga te hian an thil pek thu kan soina te hian chanchin thara te po social media te po ani thil kan post ten chumi te hne na chuan thil an pe tiang ten kan soi thina kan ziak thina heng te hi tong kam dik lo ni chumi te chuan chumi chu thil an pe ti han adik mai ani chu lo hrathar le ta ila themi ka video lo en chin zong hi chuan ka tiang khan tong kam dikin hne na ti man na man tu lo huna khan mang to lo wila a try in ka hria mi thil kan pek thu kan soi pon chumi chu kan pe ti mai kha atok viau ani hne na man na chu kan video danga po kan soi to chu wang chuan hne na ti hi man hun hrata ila a tha ome ole tun tuma ta chuan khati song khan le phot mai sela kar thara kan dam chuan video dang nen kan let le don nia ong tha vek ule